Tonriat Lorkhom, collected by R.C. Apa. Bak se wangim niyang. Tunrum chu kumsang ni somni pakhata kan jinna ka thil riat hi ka hanta lang vele do nange. An phalna kala lim lowa an holo tura ngaila. Min ril tu puthan zwala na soyang hian karon dale mayange. Chung khat chu kan khot langwal pahni hi chome zongin an ram chuwa ka veng chaklam tlangwal an niya thang chung le tumbu vel talak tumakal an niya tumbu chula in changel hmuna chuan luta korwa malo ni boknen changel kunga chuan bak chu an lo tambio mai an han ki thluk chuan an thlok chum zen maya zik puyan a changel ke tumbu zukla le chu bak pakhat thlok thei to lo chu le a lo tlareng maya a hliam chu anavio nge ni chet polo che pe to lowa athi to anga ya azuk charngut beka chu bak chuan rang takalo sein chutia zik puyana tharwal chon chu bak chu a thlok son ta ngala a thlok bota ni a se nu loka chuan zik puilu chuna tawak maya ring herang mai na ring te chu na ti vio mai bok aw ma chuan no tu na yang mai hena to ta thok chu a har satran ngal der mai khosekin aron man ngal boka a thian pa chuan a thei angaron boi puin in lama chuan ho pui ta wata idan thlen chuan zik pui chu a chaw hle to mai an khuwa damdoi lam thiam te in chu an pan pui ta ngala damdoi lam thiam po chuan lo boi pui ngal thuain a thu lang ang te chu an tinghal zung maya darkar khat vela chuan zik pui po chu aron zia vele tamaya an mani in lama po om lo chuan zan ni damdoi lam thiamina ain kol hnuwa chuan anin lama chuna ho vele ta ni dam chiang to in ngain an tumbu hon an siam chu ai vele ta ma se alu chu aron na le ta wak maya a chil te chu adum vek mai bok damdoi lam thiam te na bok chuan roi le ta damdoi lam thiam chuan engma ei chu phal ta lowa chu tianga kar khatlai enkol nuwa chuan zik pe po chu azia vele tamaya chu tianga alu nat le tak chima wang chuan tumbu po chu anei tir ngam to lowani bak hi ram sadang dai takan niya mizo pa te phei chuan soisak thiang lo hi alin anlo soi thina bak pui soi sa te chu an thi donin thi thatin an thi lowa an chal chang chiam zelani anlo ti thina kan khopa tho puzong lian apo thi thata thi lo chan kha ambak pui soi sakwang an ngai hloma puzong lian chuan zanmual ruam rama lowan wala in an tuitlan kora changel kunga bak pui chu abeya a changel chop chona ki nana ti chuan ati hlum ta ni chu wanga thi thata thilawa chuan an ngai hloma kan khopa tho pa pakhat po anu pui rai lain bak pui amana ina hona a chung ten chuale wa turin an tia a chuale ta ni anu pui naw nei chuan anau te ke chu bak ke angin a ke tang te chu ain zum zui maya ke tang pathum chi nei boka bak pui hi an thlok thei ve lowa a shelo tan chuan man mai po anul samviau mai ma se pi le pu te chuan bak pui man hi thil thiang lowa an lo ngai thina ni bak pui chanchin hi tle ma zong atong tu ten an ton dan len kan soi tel lokanga bak pui hi an ngonga toy viau maya an ringa re tum chu aka jenang kan ni an lo ti thina an se to hi chu an dam chuak mangmang lo nin an soi thina bak dang ang lo takin an thlok wal ve theilowa bak dangin an chom thine an tia an lu hi chimbukang hian an herkual vek theya angong man tum rualin mian se ngal thei mai zela upati tia chuan bak pui hian saphunau nei hi an kol pakhat loin a chhar sak thin an tia thil ni thei chu ni ve om takani kema tak phe hi chuan kala oi thei chuang lim lowa puro mana pasal tha kumsomret pasari mi chuan bak puin saphunau nei a chhar lai chu a mu fu ni ome hetiang hian a soyani kan ramba ka kan hlo cham kan chaw to chu kong zaw lai a chun kan chola varit han chekur hluk chu ka ria hlo chama hona ya tin ka ve ta ni chutia ka ve dan lai chuan saphu avunga lo thu hi ka zuk muwa
chuti lai chuan bak pui chu abul mai a chuan saphu lampan chuna ron kala aron lum ve ni ber hian ka hria saphu ma chuan a thuran maya saphu chuan among lam chu bak pui lama chuan a chhona a mei chu atika ngur ura makati mawang chun ka thli reng mai chuta saphu chuan anote churan sang chuaka bak pui chuan a koloma chuan alo thia lu zel maya saphu chuan no pathum lai nei nuwa akwa chuna lut ve ta ni rei vak lo nuwa bak pui jok churan chuaka alo kalna lama chuna le ta akal bo ta ni tina soya amu chiang tu ni boka ani point koi lo thin viau na in alo ninge ani ati ve hi al renga khopa khata po bak pui hi kho chung aron lu ta anlo mana bak pui chu akun chal maya tlangwal pakhat chuan akun lai chu chai che chepin akuai dak luya huna kan zela chu tlangwal chon pui nei ve ta afa masabera chuan fa pa ne ya afa pa chu akun thei lowa adak reng mai ni nan soya pusial mana chuan kan tlangwa lai khan lo kan wa ta na khar kunga hian bak pui hi lo om ringot maya kalo wa pui siam phunga chuan bak pui omna thing chu akita a thing tluk rol chuan bak pui chu mawbul kan choka chuan a invit pur ta sak mai le a thi ta ngal der mai ni kan ho nuwa chuan siama chu anak chu anata vak maya kar khat vel ngut chu anak chu na ni an nuwa kho thenoma an pema an pem hnu loka hian engma ti theilawin a zeng chhun zom ta a thei thleng chuan a tho chuak to lowani a taksa zenga tang chuan a leite chu a to tlat maya a tong to lo hrim hrim bokani puwan rima kapapa chuan kan khuwa pa pakhat bak pui se chu zon ho chu angai hian nina soi ve boka kanano pandewla hian du saka chuan then mol rama kan ram kal chu toy to kung ona hian bak pui lo oma thian pa poina per thla khamo tin a sairo kher chuna per pok maya bak pui chu lo om poina om reng reng lowa na ti om poina lang lowa a tre chin nei lo boka akal na tur amalam chu aron pan zela lo nei mi lo khan aron kal zel ni mai ka hria toy to on ler aron thleng chuan arina chuan toy to ler chu atikul thata dewa asa phak china chuan aumta hansa chum mokatuma a hansa ta chu azar chu asat uaita nok mai le ala tre chin mi lowa khata khan min rap tariu maya a hlau mi lo chu makkati ani ti hlum lo chu ni thein ka hrilawan yang chu engemaw ti tin han ti hlum ta kha chu niya tlai kan ho chu a taksa te chu a wal chuak vek maya thakati viu mai bok ni thum lai mai chu tiang chuna oma aron dam le hnuwa chuan khatiang thil kha katong le ni point katile to ngai lo wang tin ain chhir thua soyani ram huai ka muwe bai hriata kol ni he thil hi kumsang ni somni pali kumaka ton kha niya mani venga bialnu nei ti taka zantin mai hian ka bialnu chu karim ve thina ro surzana po hian ka thul ngai mi lowa indu ve ve kani boknen kaleng rei thei thin viu maya zan khat kaleng phei chu phone a chuan eng mo kan ina dar zat kanin meu chuan dar khat alo pel to ni ti chuan ho chu ka tuma ka ho don lai tak chuan ka ren chu alaron thim ta zui le ngala ruwa chu a mi seng seng mai boknen ria ve mai chu cha kom takani pona ka chuak chu chhum chu alo jing chuai maya kholai la chu a thim deuh chut mai bok thim ngai no mi ni lo nen ho kong chu ka hu phur ngei mai han ho lo ngut la chu tloma kala ve bok sia kain ti pachanga ka kal tran ta kong chu a thim hian a thim phui muk maya chuma jing bok nen phone light eng chuan a chuneng thui lo viu mai sia man mo po chu a man mo thei lo ni ber maya ka churi la chuan ka hlau ema ma se ka kal lui zela chutianga hlau to sana kalai chuan ka ngai bel nge ni ka ma zon la deuh tak atang chuan kalam pan zonga pen thom chu ka hreta tlat maya ka ding chot nge ni ka ngai tha chianga chu pen thom chu aron hnai tel tel le nga la ka ngai bel mai ani ta hak lo mai a thimi ma wang chuan enge nia tunge ni tila ka mu thei box silawa ka mul thi te chu ading sung maya
ka khor ti ti ta mai ka let le mai don nge ka tlan vak mai don ka tiril ruwa keng ti pachang sham shama ka kalui le ta ni ka hlau e ma bang le athime ma bang chuan molnen in dap thla chung chuan ka kalta ke ben thom ka hriat la chu aron nai zel maya khatiang em ka hlau le ka khurna sat kha kala hrilawa ka kalui zela ben thom nen po kanin nei to hiu mai a thori suk suk mai le ngal chuta ke ben thom le thori nen chuan thim thama chuan kanin suta chur mai le tlangwala pumpa e ti lo chuan zan re to lama ka ngai tu thei to lowa ka thei to karing chuan ka tre ta chel chul mai chuta chu thil chu khanen chianga mei chiani mai hian ka hria ka hlau lu tu chu tlan po ka tlan thei to lowa ka theiang ang chuan malam chu ka pan mol top ani to ber maya ari lo maya chu thil chu bo ta dai mai kho mo toy nen ka mo chun jom thei ta lowa a bo do na chuan hoi thum vel lai chu aron ri lo mai ni chu khata tang kha chuan ka thian te lo chuan ka bial nu chu ka rim du tam ya lawani ro hlua thil ton ole tuna ka thil ton karan soi ve tur hi sei takani lawa ma se phua chapani lo na hi a hlut na hani ve tlat maya magdeu mai hian huning molai deu khan lo na le mangan ruk na hi ka chung ri la hina tlat maya enge moneu neu hriat na le lo na in min tuam thei tak riwa chuan hre po ka ti thin khop mai Christian ni lo sa ko then khat rin na le ngai dana chuan haram huai aum loi mo hi anti fo thina ma se ke chuna chiang ti hi karin dan le ngai dan mai po ni lovin ka hriani ka tingam hial mai ma se mi na zonga anin lar kher lova tiro ka hretlang o me mithi tur te thla le mithi te thla hi an miron tlo ta phong maya hre ka ti in kamang hi ang thin tak zetani thatak le pa ngai taka aronin lan anom rualin mel nai sai lo le ami ti thai jong ron che tatlat hi anom thina zante hi ka hu phur ngoi thina light off te hi ka du ngai mi alowa tun thleng hian enga lo chuan ka mut thei lo pha hial ringa zan kha chu chuata kamuwa zan dangang bok chuan kamu hil tuila chu ka har le ta jok mai le sana chu ke na zandar khata lo ri trep to enga tinge hetiang huna hian ka har ji akher ni tin ke ma chuan ka phun nang maya banga sana puin khai chu ka en le thina kong ka puila chu ka thlir sik mai boka kamang chu ang le to hle mai ka tirila chun ka khora ka than le ta truam mai sana kan mit le chu dar khat le achan ve chu alo ri le ta chi maya pon lam thom ka hrele tran ta kong ka puila ma tanga thliron tho heu mai chuan ron chem ta ka hoi phei chu kong ka chu ronin hongin mi pakhat sang tak mai samdum thla oi hnuang mai chu ron dak ta ni chu chiang tak mai chu miron ena keipon ka hre chiang khop mai chu pa chu amit chu awaldum kut maya abui deuh ka ti don nge a mel chu adang bui maya in chunga chu ron lu ta kal kualin min hel kual ta thau mai ni chu kain ring du lo chuan kan mai mi ching thin chu hun chu re lo te ma ni se eng tik line nge ka chunga alo om man ni milo rap bit ring maya kangala chuna dinga ake chuan kutwo tak ang mai hian kangal chu a mera thluk mai boka kaum lama min zo chhobin aron rap chho zel maya ka che son thei lowa ka au thei bok si lo arit ka ti ro pui si ka hlau bok si au ka tuma ka reng chu chuak thei lowa ka che thei der mai si lo ka ril ro lamero a har viu maya ka ba han mang ang takem ka kong bora chuna thuthut maya ka ban rek pahnia min manin nai tak mai aron ku na min han chiat khum ka ti don nge aron kun niama mai si lo chawin mi churon bi tamai ni chu chuta chungril zong atanga tha som khomin ka kut chu ka che thei ta hlok maya ka ko chung ta chu aveng deuh hok mai ka o te chu ka chua thei ta ka au chuak thei ta ni tlangwal pui si zanlai hanaw bak mai chu aringin ain thla hrunom du nge mai ka chung te zong chuan enge ni tin ron tho chua ka chutia ka au bak chu pa chu a tho thur maya nunglama ayu de ubak maya chu tak mai chu min thut bet tho tuma akang lai tak chu ka bob tom thutin ka ke pahnina dula ka leng hik maya rol chu a chua ve tuarin ka hriani
akang chholup maya kongkalam panin rang takin aku phei tangal chum maya kongka la kha mudona ka kal thap kha niya ma se kongka chu ka chung te hanron har chuan a khu chu anron muman ma na le ka chung te pula chuan engma chiang kuangin ka soi du lem lowa mangchia ka man thu ka soya atu ka chuan chu pa chu a thi thu kan reta ni hetia kami mu a thi le ta ka chuan ka pa te pula chuan ka thil ton chu ka hrila ram huai min ti boi thin alo ni reng mai kan trong traya pathian ne na chuan ka in hna na chuta tang chuan ram huai te po chuan miron ti boi ngai ta lowani ram ngai thil ton chung khat chu manipur lama hian ti tur poimo tak kan ei wangin ka thiam pa nen zin chu kan ngai deuh thut maya kan kal ni tur te ti felin fur lai ni bok nen han zin chhuat chu a pe om lo vi maya ma se kal nge ngai wang chuan kan kal ta ni ka thiam pa nen chuan zandar ko vela kan kal na tur khuwa po chu kan thleng ve ta konga chiain a thui ve bok nen chau po chu kan chau ve ang reng vi maya a tlai deuh to wangin mel hria te po kai tholovin kholbu hotel lama kan thleng ta ni hotel a chuan lom takin milo dong songin room te min hon saka hotel ngak tu chuan in lama ria tur thua soya thingpui kanin zo chuan kanin mang tha muturin keini po kanin siama room te kan kal phela kanin thak lai chuan kongkhar kikri kan hreta heti lai vel hi dar som pakhat vel hani to ome tunge tin kongkhar kikri chu kan chhona ki parkha kania te chuan pelo takin ka thowa kongka chu ka wa hon le ta ni engma ngai saklem no chon ruma kalu san le maya mutona chuan a re re tak em awang chuan ka thiam pa chuan ka wa enange tina tho ve le ta re lo te a chuan ngoi reng hin rang takin ron lut le a enga tinge kalo ti chuan kongkhar kha iwa hona ni lom ni aron ti su su mai ke chuan wa honge ka wa hon nge kha kalo ti maya ma se ani chuan amak lutuk a in kal thathlap mai tin mak ti om deuh hian ang deuh phuau mai bok ke chuan ka boi lai takania ka wa hong talawani ange chutia a in kal that vek chuan mu mai la tin kan mut kan tum ta ni kan chau deuh bok nen kan mu hil ngal bor bor maya dar khat vela chuan kongkhar in khari thuai chu min ti har zok maya ka thiam pa nen chuan kan har chiang nge mai enge ni kan hre chiang theilowa kan thowa kan vai nak chuan kongkhar pui chu aloin hong dar vek maya kal that le mai ka tum lai chuan ke hniak ka muta ka thiam pa nen chuan ke hniak kal na lam chu kan chuya in chung ste pa chuan lon chhowin arum pakhata chuan kan chhuilu ta ma se churum chu ta lai na in kal tat mai boxi amak kan ti hle maya tala te chu kan han pot chhina a in kal nget boxi kan din ring lai chuan churum chunga chuan patling na tura room thom kan hreta tlat maya ka thian pa chuan room hi kan hona ngai ni hatia in hnuai khan tu bo ka zuklang ti in man mo takin katlan thlata ngala ti chuan tu bo ka zukla tu bo chuan tala chu kan chu thla kongkhar kan han hong chu room chu rei tak chu lualwani ti hria tak mai hian mai mum rilte aloin zam chu maya thut thleng ne dokan te chu vai bu cha takin alo bolu to mai bok khum le bathroom te chu kan han en zung zunga tu ma kan mu si lo amak kan tinge mai lo na chu meron man ta chu ni ber mai kan room lama chuan hoi sha sha chungin kan chuka kan room kan zuklut chu ke hniak hlir hin lo chiar dup maya saranga thil phun lian pui pui pathum hi kan khum sira chun lo oma ke chuan phelang ti le phel chu ka rual ta mai mak tak men chunga chuan sabun ham puar hi aloin hun vek mai lo ni mu chuanen chaunen thinrim tak chuan ka thiam pa chuna rap puak ta zot zot maya kan room mai po ni lo hotel pum pui chu ni berin ka hria mithito a troi ui ring hlir hena khata vek maya hanom theina zia zang ani lo wang chuan ka thiam pa ne chon po na me chemin kan tlai var ta ringot mai ni a hnu kan hria le dana chuan kha hotel keeper milo welcome to kha ama zana khan athi to chu lo ni ka hlau le nu no khop mai atu ka chuan kanin son chuak ta ngal wang mai ni lasi chanchin
tuna karon soi tur hi kapuin kan lo pan lai min ril thin ania thon thungai thla chuan ngai thla thin mai la atak tak ani thua soi fo thina chuwang chuan kapu ngein atak tak ati boka ndo tani lo tura ngai la kapu hria rengnan karon da ve le don ani vau thla nia thal vai char hun lai ni chhowin neidon le chhevela te chuan ro mai chu zam chuk maya engtik lai ma an vadar ngai lo le an dai phul ngai lo vombal ngo le sazu bai mual te chu chualama an ngo khung maya chim chaklama milupu kham tlang dung chu chim thlang lam hoi zong in ain kho thla atlang dung tluanin awaw be par thiang him em mai le far chu par sen chuk mai chuan milupu tlang dung chu bo ani atlang dung tluan mai chu lungti oi ngoi ngoi khopa lunglen thak pasal thale ram wachal te lung oina pe zo thei zan khopa aram leilung pian mang dik le hausa niya milupu kham chunga muban lai hi khohar takin athlo kwal duai duai maya khen chuma khuwa chuan tlangwal te ngai zon ron sang hle thla lalna chang tur lalpha pa te me poina neituma anron hel thin auma aming chu choi ve li ni pang pe la khuwa raizol chu sukte howin anron runa za haulung lian lal khen chuma pa te chu an thinarim hle maya pang pe la pa te chu an lal khen chuma chu sukte ho ka pui turin an mani nge nan ron soma nedon khuwa zan khatan riaka atu jinga pang pe la pha pau pa zo kholai leng chuan choi veli chu amu huta mel tha tingang maya lal khen chuma bula chuan ngoite zarapa lal kannia khotina kan sin wak na sa sailo lal phanu mel tha pui pui la kan mu nem na roe ma se henu lang ema pian murdik fu ke thiang him le ngo boxi mel tha boxi hi kala mungai reng reng lo mai katlang wa lai chu ni se ka chua hau lo wang mole hatia en zui wong wong mai ni lal khen chuma chuan ni mole heite kan khotlang wal te po ama wangin anin ti thiam lo lek lek reng fo maya nula te lain anit si kang ti lo ong khopina mela tharewa zo sang khonula mel thaming thang nen mania anin muwa ka khonula ni wang ni lawin zo sang khonula mel thai chuna ngau da izoka asang zoka pian po athiam ka ti zo khup mai asambula du thu sa mina tha amel thazia la hi soisen na lai tu reng reng ka thelawa ka khonula jinga hetiang khoba mel tha alo om ve hi keima tak po hian nuam ka ti ni nui hak hak chungna han tia pang pela papa buk chuan lal kania kein du tok ve hle mai akiang ka din lai kha chuan kaum dan ka thei hil mai do na lo mole kum thua in thlau hle lo bilang chuan kanu pui tan ka benge yang a mel mang le pian hi ka thei hil do do lo wani hi a han tia anui deuh suk suk mai choi ve li chuan lom tunga hle maya alom tlangwal rol te chu lo thlona ambula tranin chuin ani thiam lo lek lek reng fo maya lo thlo chakni ber tumin choi veli te lo chu an thlo ko duak maya thlolaya sakhila ang maya choi veli kalvel te chu tlangwal mititlai tu beratlinga an ha atidam song song zel mai ni fora lo thlenga chung tin mai chu lo thlo tulin an trula lamhla nei te chu an riat lu sung sung mai chu hun lai chuan sakei chuala ron lu thina lamhla nei te an thla bar hle maya lamhla ber te jinga mi sangki mete chung ko hlo thlo lai chu sakei na beya an tlangwal no pang tak chu ron se ta an chung chuan sakei chu tu thloin an chek ta wak maya sakei mai vel chu thin a bol thi seng sung maya awlama ein thiar phe hlim ta awawa chuan ein ro saku ku reng maya sangki mete chung ko chu ho turin anin siama an ho ta wang mai ni atu ka chuan pasal tha howin sakei chu an wa zuya an wa ne siamin anu an mo huwa an chui zela dam pui lama an chui thla zela luang pikpon kara alo tum run mai alo ha hum dur maya rol thar deute chu an jam hle maya zun chu an che thot thei hiala pasal tharwal ho chuan an han ka pa sakei chu azuang zok mai tlangwal huai sen tak sang zola chuan an chaldara tak mai jona kap ta si mai ni sakei po chu azoi ngal nok maya sang zola chu aminga thang ta hle maya ama mitlom ngai tlangwal mel tha lo nia ato po to hleya
khua mi thatlang wal alo ni sa bok nen atopo atona ngiang renga lal khen chunga fa te zinga mi a mel thaber pola an soi poin alo duru ve hle nge ni sang zora le choi ve le chu in lom rengan ni ya anin mel du hle ya in nei ngei pon tum hle ya an chung te ve ve poin rem lo na ing man nei lo wa pitar putar te po hian an vanin me takem kanal khen chuma khua ti moi tu an ni ber mai hi an ti ve sap sap mai lom ma se van doina hian tum ano thlia sang hak lo maya sang zola ngai zong tu an tama choi vel I sik tu nula pakhatin choi veli chu khoshing nei apu tatlat mai le khoshing nei chu khua tanga no chua anlo ni thin kum khua wangin choi veli chu ro sur bur bur line azana zan chuan an no chua ka trap hom hom chuin choi veli chuan mar chaklama pan chowa sang zola chuan zwe tuma a thian te chuan an pot betlat maya a thian te chu kutla ka han tuma ma se an tam ne shima atal chuak zo ngang silawa sang zola lungleng lu tuk chu dai tama te chuna wa ka miang mai na khosa thlani chung zet chu chopo eimu man lovina khosa milupu kham kara te chuna muwa a thian te le an leina te chuan an juk hruai ho le thina khomi te chuan poyan ti ema an khonga em mai bok ma se ti theya to silo sang zola lungleng po chu zia tiala ramwa te po peile ta apa chu lom khop maya athla hol nan tin siala tal hialani sang zola chuan sa chu kap thei ta ema relo te a chuan thanga chhuata der mai le ma se sa ka a thian tinen salu an lom zana rui na pa zuan khon chang poin amangai choi veli chu aril ru a thingai lowa a thinlunga chuan mei chedang reng chu an leng thei ngai lowa a kho har nem zo tur mei chia pakhat ma relowa alung leng lu tuk chu a khongai thlang viau mai zok ni kha chu sang zula chuan an kho chim chaklama tlangdung vel chu a han shu ta dil pakhat chu a po ta hlul mai le sajuk chuan an lo tlan viau maya an zinga pachal ber chu ka han tuma ma se asila chu puak thei ta tlat lo mai asiam thamol mula an chuti le po chala puak thei reng lo a thin rim chu ain se ru treu to mai chuti lai chuan me chenui har thoma reta amak tilu tuk chu ka ho maya choi veli orol nge ni na ria a beng cheri mai em niang tin an ngai thla chianga chuti lai chuan ma chuan sajuk rol zet mai hiron kalta akia chuan a me che mangai em choi veli nge mai kharon thuwa aron nui war mai bok sang zola chuna mi ta han nuai thin ma se amit waila ni hop silawa amak tilu tuk chu trong chuna chang re nga shelawa choi veli chu ron chuka sang zola ma chu ron ding ta zan mai le khowang no te ni oma moi le nal ania anu te bu moi zia chu soisel bawania sang zola chu amit sul mai athi dang ta hial renga sang zola chu harle meu chuan chulai tlang chi pa chuan choi veli mal chunga alo mureng to maya thlifi maron tho heu maya sawa an chia nok mai bok chutlanga chuan mangai na thlifim chu aleng heu ni te hian a hriata choi veli chuan duat in sang zola chu achul heu maya choi veli chuan khatia min no chu zana khan ram noya kawa ka ke arolin min chuka anat ema wangin ka thlutani ka harle chuan puk chunga kalo oma nula mel thapui pui mai hian milo hual vela an ho tunu phei chu mel thatakani a mela za omin a mela chu a thaim ema lasilal nu ni om renga moyani minron ena kanjinga kanlo lom lu ta che he tlang le che vel hi I thu noya anom tonga ramsa zong hi yen kol tur itan ni to ang heng nula te hi ho te han ni anga tia aral tariai re mai ni ti chuan mishing ni to lovin lasia ka changta ni hi hatia sang zola chuan soi turing ma hre to lova anin pom vong mai chumi zana chuan pu kan ria ka an hlim ema atuka chuan choi veli chuan sang zola chu sajuk chalian em mai ka tira khuwa a ho tari ani pasal tharam wak te hian choi veli lungleng zai ri hian refo maya pakhat phei chuan choi veli dik tak kha thingzar ona lungleng taka zaya mu thua soya lalle upa te chuan mak an ting ei mai
khen chuma chuan kan nu lai kha lasi a changta ni chule choi veli tlang ti ni to sila khi tlang po khi choi veli lalna khopui ani awangin munen ti ni ro se hatia sang zula chuan nu puya neya a thla te pon khuwa chuan anin beng bel hlom mi kho sa thei tak tak an ni hloma ama po kan rama chanchin tharon lu khan christian ain pe veya tarkon khu bin atama kumu patak ni na boral ve ta ni man lai ti ti bai endi ke zar zoliana man lai thil thleng ni om tak ngainom angreng tak si hi kan pi le pu te ti ti a hria tur om nual maya van je mali chanchin te rung dil chanchin le tham dil chanchin te hi angainom thin khop mai van je mali hian chanchin ngainom taka nei ni nan lo soi thina an soidana chuan man lain van je mali a hian sanga tam thei em ema trum khat chu sanga tlang ho kan rela ti chuan van je malia sanga bo tur chuan an thok chuak tamup mup mai van je ma chu an jinga tlangwal tlom ngai le huai sen chuan vorania limong lama sanga an thi tlangwal na zongina an chhar theilo te chu tlom ngai takina chhar ta zela trum khat azuk lut le chuan sanga lian zet mai moem em hi arui alo leng kual vel amutani van je ma chuan ulsam takaman mai thei ain ring tlat maya chu sanga chu limong lama chuan awum zui ta zela otopa chuan puk chunga atleng lu ta dai mai le van je ma tlom ngai ta pheng chuan puk chunga chuan alu chil ve ta zel maya van je ma puk chunga abalu nak chuan ambe se lo le arin lo de main triau pho nuam de huna aba chuak ta phong mai le triau pho a chuan putar pakhat hian nang hi alo hlai del del maya makati na hlau tangi mai aba po ngam mai lova ma se tlangwal tlom ngai le huai sen ve na pham chuan hlau chung chung chuan aba panta kapu helaya sanghamoi tak lo lut kha ilo humi alem khoyange om tak le ti na hanzo ta chot maya chu putar chu puk huai lo ni reng mai tin asanga po kha sangha tak tak ni lovin chu putar phapa nik chu lo ni chu putar chuan van jem hnena chuan tlangwal man mo takin he puk hi chuasan to khai tun hi ka fa te om lo lai takania anron ho vai zongin nungdamin chuak reng reng lawang tin lo hrila van je ma chuan a hlau tangang maya khor hlok hlok chungin chu puk chu a chuasan ta dai mai ni pona chuan nuwa chuan puk chunga thil ton mak tak chanchin chu a thian te han hrila a thian te ho chuan ano oi sakta reng reng lo mai oi ta karuangin andot soya anlo pu saka khoya lichunga khomol trio phowa omsu putar po chu thilom haulo turani chu izuglu lea nang trom iran lak chuangat lo chuan kan oi therte lowang oi lo lo turani chu anti khum ta phiar mai chu ta le tlangwal tlom ngai wan je ma chuan chu tianga inoi du thlat lo ni chuan ka thina tur hial po ni se ka zuglut le tapo wani ang chu ka konga hian hruin min han hlimula min hlim na hrui aron che dat chuan min phot chuak le thuai don nia atia tlangwal ho chuan van je ma soyang chuan a konga hruin an hlinga azuk lut le ta ni nakin dewa chuan an hlim na hrui chu aron che ta dat mai le an han nu chuanak chuan van je ma lu chu alo bung reng to mai tin a thu soinem he turin nang trom thlem chu aron hum chuak ani an ti ani a thian te chu anin chhir hlom hle maya ma se in chhir chuan omzia chu nei to silowa heta tang hian kan pi le pu dena tloma ka awan je ma thi ti tong kam hi aloin chher chuaka tin a che chona li po hi awan je mali ti lan huata ni nan soibok van je mali hi aizole lunglei kong pui kan na thlang bel pui lui chua keng li hi ni nan soi thina then khat ve thung chuan van je ma che chulna chu tuirum li ni nan soi ve bok rung dil chanchina po man nai kan pi le pu te khan ti ti mak deuh soi tur anlo nei nual maya chum khat chu pakhat hian rung dil kam vel chu lowa neya san tam em awangin mangkhong a chuanga amang khong chu arak na samaya zan khat chu amumanga chuami pakhat hian
imang khong hi isut wat turani helai hi kan ramania imang khong hi isut wat lawani chuan nangle ichhung te ta na poiwi awang anlo ti tlat maya ma se chu pa chuna mang khong chu arak ma wangin asut ui hle maya thlasik muwang mai chu enge mani long chumo kasut hle longe tin asut du talawani chu pa chuan amang khong a han en le nak chuan a phasen te kutbor pahnih chu amang khong a chuan alo del tareng maya makati na hlau tangi mai amang khong chu asut ta ni ma se ani turang ni zo to sia engma so to lowa maktak mai chu mi hnu lo ka chuan chupa phapa chupa pha chu natlok po mi alovin athitam aya ain chelu tuk chu o kamumanga kamang khong su toramin ti lai khan lo su ta hle hleila hetiang thil hi kan chunga thleng lo tur ati wong mai ni antiani kan pi le pu te khan hetiang chanchin thilmak deuh hi soi turan lo nga khop maya tramdil po hian hetiang deuh hian chanchin mak deuh mai le a hming pu chan chu hetiang hian an lo soi thin ani man laya rolung vela koilam ho anum lai hian nu parek hian tramdil ruam hi lawata nan leya an van doya siamin an pa chu amboral ta thut maya anu pui chuan ama chau chuan lo chu ain kolta ni tramdil zola chuan an tramkung khat thabik deuh mai pakhat hi ading fal zu maya chunu chuan amumanga chuan a pasalin khalai zola an tram thabik deuh mai kha imal somna bulani kha thatakin en kolla duat hle bokang che tina lo hrila chunu chuan amumang chu a hreran maya chuan tramkung chu atuatin tuinen a theyang tok tokin a chom renga chuan trampo chuan a ngei hle maya a thang duang hlu mai ma se chu mei thai chu pathloi pakhat hian aron hela reiwak lawa anin nei tamaya chu tianga nupa anu ni veta ka chuan nupa inkara thuruk zep ni ne umathiang ngai love anti poni mana chunu chuan apasal thar hne na chuan amumanga apasal boral ta thusil te kha ambo bang omlovin ashil vai ta ker maya chu tianga mani pasal hlui te hriat rengna thil alo ti thin chu chunu pasal thar chuan alo lom ve ta hau lo mai chupa chuan anupuin an tramatuat em mai chu apo phoi sakta dai maya ma se maktak main chuan tramapo na ko tang chon tui chu aran pu ta chiam maya dilian tak aloin siam ta pum mai ni chutia an tram apo tak wang chu ani che kang chu chupa po chu harei lo te a natlok na po om ho lovin athi ve le tamaya chunu chuan kum khat chung lekin pasal tum hningot asun pha ta hian mai ni chutia an traman po wanga dilo in siam ani wang chuan a hminga chuan tramdil anlo ti ta ni an ti ani chen khat ve thungero hi chuan he dil kiang vela hian an trama that du ema wanga tramdil tia phua ta mai ni an soi ve boka ainga po chulo ni se chanchin kan pile puten an hunla tanga thon thungai nom tak nei dil hming thang tak chu ani ve reng mai ram huwa in min choi kum sang ni som kum tran tir lam kha niya kan khuwa tanga dar kar khatvel kal selon phul muna sun hlura zet mai chu ka changa khuwa tanga ka chhuwa hian tlailam dar thung vel hani to ome selon phul mun le khoin kara hian ram pakhat chi akal tlang nga ya chu ui khai ram zau pui mai niya chu ram ka kalpel hnuwa chuan selon phul mun chu ka luta helai sun hlu hi ara hunlai chuan kan kho chalak na ber hani thina chan mun tur siam chabangai lem lawa chan mun la om sa chuan chuta chuan kalona thla chu ala sik deuh boka kalona tanga dar kar khatha liam chuan khuwa chu aron thim ti tamaya una mel hai hun kan ti vel bora chuan kapia maya hian sathom ni ngei tur chu aron om ta in ring tak chuan kalo oma ma se thok le khata chu sa chuan lawani ti hria tak mai hian atlanta phut mai le angai na chu ka hrelo kher maya chutia enge hlawang o ti vel ka ngai tu lai chuan ka thlang lama tang chuan thli hian meron beng deuh sok maya ruatel chu ka hrelo na in kanin dap chuan ka thuam hno chu alo hu deuh chuk mai chuta ka thlang mai tang chuan no sen trap thom hi aron chuak zuya launa chu pakhat te ma ka nei lo na in
kau me ro chu atinuam chi lovani achan po hlaumi lo maila mintina ve thei tho ti ka hriat wangani tin thil thlendan uluk taka kan ngai tua chuan ka sa chanina a hlau chu mihring emaw sai mawni lo ti chu ka chiang ta viau maya chuta man mo ang reng tak chuan ka chuka kholam pan chuan ka kala soi to angin hlau wanga ho kani lova film khora wanga ho kani bok kain veng uluk viau maya sana en tura om chi lo na in ka chan mun ka chua chan hian daruk arla ri lo hreta ka kal zela khua ka thlem chuan engma thil dang ngai tu lem lo chuan ka intifaya zanria chu ka ei zuya chutia zanria ka ei zawena sana kanin chuan zandar sari po lo la ri hau lo ni chu ka kalnaram le ka hun man dan te kan ngai tua khua chuan min som thum ai rei kom to ti chu ka hre chiang mai sia mutmuna chuan ka hon kong le a hmuna ka thil ton te chu ka ngai tu le ta thil dang zong chu chiang takin ka hria ma se khua le selon phul munin kara ram phar zau zet mai dar kar chan ve ai ma rei kal ngai ui khai ram chu ka kal ta hau lo ti chu ka hreta ni mun dang zong chu ka kal nge ya helai rama akal ngai rei ber na lai ro ka kal lai ka hre hau lowa tin ka hun man dana tangpon ka kal lo ti chu ka chianga ka kal lo chu makati viau maya ma se chu ai makati ro engtin nge ka oma ka hre hau lo mai khani voi khat ma kamai mi chinin ka hre lowa han boemo ni khor hre lowa han omemo po ka nei hau lowa ma se helai ram ka kal lai ro ka hre hau si lo thil mak tia po kha thil kha chu amak ber po la tling ve hialin ka ring kan khomi te jinga po ka soi fo wa ngai dan han nei thei po pakhat ma anom lovani no pang mak tak ka mu he thil hi sangni som panga kuma puliana thil ton hania kum sangni som panga kum top lam khania christmas a hnai to khop mai kan khuwa chuan women's trike mawangin mani intur chuan po a thei me ulowa zozua then khatin kan kho thenama mi an choluta women's trike mawang chuan zumana sang hle maya keni ang tan chuan mas le kum thar buak beta ruina tur lei chu thil thei ani lowa chutiang te ni wang chuan kan kholui pakhat tuipui luya zu factory nei tu liani ta chu lak mai tumin tuipui lam chu kan pana tuipui ka thlen hian chamadar som pakhat vel hani to ome amun ka thlen chuan nuliani thlauna ma chun ka kala nuliani hlowa te chu anlo ho ve ka wangin ama chau chuna lo oma zu chu alo chuang mek bok nen ain dai lo viau maya nuliani chu a theyang angin ka puya chunlama chuan ho mai ka tum ma se nuliani chuan be se nei nge zanin heta riakla naktuk lama hola iser tur chu poisa ngai lovin I hon mai don nia tia chutiang te soita ka chuan ka amen rang khop mai chuta nuliani nen chuan tlai tangin kan han nuai tana kanin hnem boka kan chat thlan hle hle ni nge yang ka har le me hi chuan jinglam dan ni vel halori to ni nuliani nen chuan akhuma chuan kan muwa kongka po kan kal hau lowa ke chu ruak tangkong chuan kalo mu ni nuliani eroin thomno a havik thunga nuliani pia chuan mi panau pang kumsari mi vel hi lo mu verana amutui viau mai ka thowa manlawa in theilai lom le tin khum hne plastic litar nga khata da chu ka khai chuaka tap chaka mai chu chemalin tap chaka chuan sun hnu chu ka se mea ka in zui ta ngalani nuliani le afapa ni nge torero alamutui viau maya ka du to kai hnuwa chuan nuliani lam hoi chan meilun chu ka aya nuliani lam ka en reng lai chuan nuliani chu aron tala apon fen te chu tola amal chu thui takalang chowa har phim taila mishinga zonga kawai lo ber tur ni ma se chu tianga ka ruina nuliani mal pui kan hmu chu rel rusual chu ka pu chho tanta kongka chu ka kala khumlama chu muang chang chun kalon kai ta ni nuliani chunga chun ka chuang kaya apia apapamu chu ka hena alamutui viau mai nuliani zen kan tumlai tak chuan ka piano pangmu chu aron khu khat maya chuta thomom na lam chu ka hoya
kapia maya no pangmu chu alo hara alo thu bun mai alu chu alian hle maya engtin nge angong chuan azo ti mai tur he ni anar ko ding lam atang chuan thisen rei to ti hria tak mai hi aluang chuak boka ka hlo ema bang chuan nuliani chunga ta chu ka chuka ka au vak mai bok chutia ka au vak lai chuan chu no pang chu rang taka chein tukbera chuna chuak zuya nuliani chu aron menga enge thilom zia tin angai na hriat lo hmel khop mai chuta ifapa kha alu thang vakania kati khur deuh hlak hlak maya nuliani chuan tu ka fapa mo aron ti ho mai ibulamu khatin ka chang vele maya nuliani chu aron thowa kan pahni chuan tap chaka chuan kan thuwa thilam zia chu kan soi tu na nuliani bulamu afapa ni mai tura ka ngai kha afapa reng reng lo ni hau lowa tin nuliani hian amudona kongka chu akal thap bokani kha thil kha chu amak ve ani ram huai sachuam tun rum chu thil mak le danglam tak main soidon te ang thil hlawm lu tuk le mul thi handin urut na turang chi kha ni lo na in amak danglam ve khop mai ke hi ka seile na chung ko wange ni do ni ram huai le thasang ti ve le kala tong hau lowa kala ton ve lo wanga ni nge yang atong tu ten an soi po hi ka oi zen zen lowa tin lasi an han tiang phe hi chu ko oi lo bur thina pasal thathon thua lasi omtel te hian alim tlata hrian na kane wang hian kangai thazui to lem lowa tin lasi na sahual bik enkol bik kan nei chungchang te himin ril pho thina ma se ka oi ngai lem lo amai ro chu hun tampo la lem lowa khan kapu kapiana pu nge mai kamirin em inti du ate ang chumi chuan an hun laya kan khopa pakhatina athil ton min rila karil ru po asoi danglam hne viau mai hetiang thil hi kan pile pute huna khan awm nge rin na po kanei len pha ta viau rengani kapu soi mangin kan khopa kholiana hian kumsang kha chakua samsari bor vela ton ani mela akum chero asoi thei bik lowa tin aton dan vel tak tak chau min rila wangin min ril danang ang chawa han jiang chi ani lo wangin ngai thlak te nom jok nan karon siam rem deuh ti mino hriat sakula keima tonangin karon da mai ange sangkha jakwa somsari kum tran tirte ania fatha ka chhor ve tran to nen haram wale thangkam bak engma kati pe me to lowa hemi kuma po hian thangkam na hun halom lo nen kan khoram pakhat liana mun ram kan ti maya chuan sunnu changin ka chhuwa ka he sunnu hi ara reba ka ara po thaleya tin awmna munin hazer bok nen sa hian andu viau nge ni khuwa tangin anlalu tuklo bok nen tlaram da thungvel bora chuan chumilam pan chuan khuwa tangin ka chhuwa ka kongza le rim tha tak ni boka amun ka thlen hian ni chu ala sang ang reng viau mai chan mun chu arem lai taka karina chuan ka siama thlasik ni hi arei lo wangin muang chang lim lo chuan chan huna chuan kalon kang thuaya rei po kala thuman lo kapia maya chuan sakhi han huk deuh rai thomaran chuaka ka phoru kher mai ka silai chu ka thlek ton sek to mai sakhi thom chu aron hnai zela rei lo te a chuan sakhi lian thazet mai ron chuak ta apian chu channel no takani sunhutla chu aron ei phei miala ka channa tanga nai tak aron thlen chuan ka silai chu kan tin ko ngal wa maya silai puak chuan azui ngal zat mai bok ka silai chu khului maya zen kalo thun tam bok nen ka tu khum chu angor dop theini ma se ka hnoi maya sakhilian em mai chu ache lowa lau mel po pu lowa ka fu lo ti po ka chiang viwa ka silai mu chu ka thun le sok mai sakhi omna lam hoi chuan ka tin le ta ma se sakhi reng chu alo om to ho lo bani chu amak ka ti ma wang chuan ka chan khana tang chuan ka chuka sakhi din namuna chuan ka kal phei thuaya ma se sakhi nu chu pakhat ma om lo wa sakhi din na zona chuan mupui mal chu alo tlawa mai makve takani ka thelawani chu karing ta viau maya achan po ka thel nila silai mu kha le atlum nge yanga ma se
sakhi adina zon taka ka hriat a khan alo tlatuk mai sia thilmak ve tak chu ni silai thawm om to nen sadang be sei chi ni to hek lowi thimhlima chuan kholam pan chuan ka kir le tangut maya atuk tlaya chuan kal le chukala tum viau mai thung khuwa ka thlen chuan ka thil ton chu tu bulama ka soi du lowa achan po sakhi kha alen e mawangin keimana ka nge ka du wangani atuk tlai lo ni chuan dar thum bor vel buka chuan ka kal le ta ma se ka zau thau deuh ta thlat maya ka nge po ka in ring ka phur khop mai amun ka thlen chuan ka thukai le ngal zata ka thuta tanga re lawa chuan ka ni deuh chuk mai ka bing deuh mup mup mai boka re lawa chuan ka pi amaya chuan sakhi hian thom chu aron chua le ta thom aron nei china phei chuan mak deuh mai hian ka oma ka hlau ho lo ti ro ka chianga ka thlan te haron tla sakhur voi khat ma la nei ngai reng reng lo kha asaron chua ma ha batangin ka zam chiein ka khur chene kher mai le ka kho mu te chu a fialawin ka bing chu maya ka kho mu chu a toi tuk thei re lawa chuan sakhi chu ron langta hlata ka mu ang mai ka nia anuwa chuan me chian nge tur hen ron zuya ka kho mu chu a fialo ema bang chuan a mele ro ka mu chiang thei hap lowa aron hnai zela ka khurna sate ma wang chuan ka chilai chu ka tin ko zo lo chu ni ber mai sunhu noi zola chuan sakhi chu ate te maya ampul maya chuan me chia po chu om rei tok fangom nuwa chuan anin hera anron kalna lama chuan an kir le ta ni aniam nu fe a chuan kapa ngai ve ta chawa an nu ma chu ka zuk zonga ma se nu ma chu pakhate ma an nu chia lowa thilmak ve tak chu ni thlara ure thei thlachuak le thlashang te damlai thla le aram huayang chi te hi chu kalo soi ve fo to thina a hriat pok hretam ve viau to ma se tuna karon soi tur thi hnu thlachuak na men lova hre om tuar medi ratem lokemoti mai turang hiana thom rap thlak le chung te ta na hriat hre om tur thom chua hi chu kala hrengai hau lova tin min ril tu hian atona ni bik lova midang ka tanga hriat chhol ni wangin tu ton nge ania khoi khuwa thil thlenge ti a hriat theilo wangin khoming le mihring hming ang chi te hi chu karon phua chok mai do na tin chumdanga kan lo ti pho to angin kema to nangin karon da le mai ange sangni som pariat kum mai thil thleng kha nia kan khopa pakhat zama kan ti mai palian pa ngai takle sa channel nol tak mai chu azan mo chung ten an kai tho zo ta reng reng lo mai a thi chu ani ta der mai chu tianga engma na blog em po omlem lo wa boral ta chu a chung ta chuan an sun an tur thiam lo hle maya a tra po an trapna sa vio mai puja ma thi ti an hriat hian jing lam dar na bor velania a theyang angin khualan chung te omle kho chung mi te chu kan hanin pun kuala kan khuwa tanga hlataka chuan chung te anu nei lem lo bok nen lumen kher lova ani la la vui mai chu kan tum ta ni tlangwa lamten thlan chu an han lai tran ta nga la khualan chung te po anon thleng ma bok nen ti nga yang ang te kan ti zo chuan kailam da thum vela chuan kan vui liam ta ni zana ron nia oemeleng khom chuan hazui nga la oemeleng khom kan ban nuwa chuan khohar in riak ho chu an lut zat bok len khom zo chuan kan in nama ka honga ka chaw ve deuh nen kamuwa kamu hil ngal mai ni ang chu kamang lama chuan eng mu ka tunga kamu hil mai thei ta tlat lo zandar khat vela chuan kamenga zun ramte thiarin khuma chuan kamu meng ran mai phone kanina engma ngai tualem lo chuan kamu le maya chutia kamut lai chuan kan kom char lam thlan mo lama tang chuan lamen lo mai hian patling mang ang orola ron ri chuak ta ring takani ka thowa kongka chu hong po na chuan thomom na lam ngai chang chuan ka ding chuaka thlan mo lama tang chuan pujama ong e mai chu ron ri chuak ta na tuar ti por hiat vi maya achang le atrap lom lom mai achang le thom chu atop le mak thinang loya thomom na lam pan chuan ka tlan thuaya thlanwal ka thlen phei chuan pujama chu a thana chuna lo thuwa ataksa chu thakati nge aloin hiat kol na samaya aum po om hle hle theilowa
achang le a chuna tal kuala a taksa chu a thakwiaw ani karing namin lo hin a lo ra ka kan awa kauna lampo chu aron ngai ven theilowa le a chuan azang thal zong chuna muwa atal chu azoi tial tiala athom po chu are tial tial mai bok darkar khatnu vela chuan azoi nok maya o po chu achua pe to lova zoi muang cha taksa chu aral tial tiala abo ta dai mai ni chu karel ru chu kaltui kher maya puja mate hi keni ai chuan u hreta ma se akomero kein kom nem man ve vi o maya patrong kam thiam takania patlom ngai takani bok ma se aril ru hi apiang solamoti mai tur hian hur herna sola hina kalna hleya kabial nu te hi ti lovin ka chuangai lo ti te le mi nu uire thu te hi asoi tamber ania heiba ka hian anna rongim ema mi thil tha anui ngoi ngoi turatan mi thil tha anui ngoi ngoi tur atana hlok na po omlem lo tur han kalpa mai te he chinga he tinga thi nu om dan po hi adam laya anun na azilo lu tu ka wangin atua lok ni maya ka ngai ani tha ka mu he thil ka ton na hi la rei lova amak ang reng khop mai kan khuwa chuan kan khorama chuan an hla ber mai lung chuan ram chu an the wangin kan chung kwa chuan kan huan ram kan wata kan huan ram hi khuwa tanga dar kar chan vel kalania kan kho jaw puini na in person deu wangin kan huan ram lam hi chu are thin viu mai thung achang le ke main ka phe thina achang le kanu nen chuan kan fe mai thin zan khat chu ke mani khobi group a chuan jail tang tlan chu kanum thule kan khoram lama aron tlan chhe tho chu anun posa chu thil zat chu ram hole thasang ti vel ai ka hlo ani wangin kan lo fe po chu ka phur fashan lawa atu jing ron nia kapu chuan kanu chu an lo lama fe tur chna ron so ma engma chu ka soilo nine fe lo se zong ka du viau mai ma se ka du lo dan deuh chuan thila thlenga kanu chuan mama nang main han fe la kei ipu te lowa ka han fe ve thunge hatia tu chuan te kan bar kham nuwa chuan kan huan ram lama chuan ka kalta ni kom chu anuam thei de lo maya ni tin ka kalfo na kong ni ma se ka thla chu among thei reng reng lowa ka ding le ve le ka hnung lam chu ka hoi ton sek mai achang phei chuan min bi thlaring tu om tla thian ka hria ka kal zela lo ka thlen chung ka thla chu angam deuh to na in alangam zan lowa ka thil ngai tu chu ngai tu ring ka du lo wangin pasal tha thon thu te chu ka ngai tharing mai ma se are thei tak tak lo chomada som pakhal vela chon mai chu ka ju chola mai ka juk chol lai chuan ka pia chia ruam le lampang chhawa choi pakhat hi lo ding reng mai min lo thli reng maya kalam chu ron hoya amit chu a khap hau lo le ngal karil ru te te chuan zel tang tlan chu kan soi chu ni karing viau maya ka chem kwal chu nget taka buanin kain ring ru ang reng hle maya ma se zel tang tlan chuak chu ani hau lo ti riat takin kain ring lai chan chu pa chu mit khap ka lek chuna bo ta dai mai ni chu akal na chin reng reng ka hre hau lova kamen boi viau lai chuan ka chhak mai tlang zol kaum na tang hlam ni borvel thinglu bula chuan alo thu wung mai le magdeu mai mit mu reng reng anei om ka hrelowa min mu ni ti hria tak mai in kalam chu aron hoi reng loi sia kading chuaka thian pa tin kan lawa ambeng chu ati che zau zau mai mi ero achang lim lowa thinglu bula a thu deuh reng hnu a chuan a petek nul maya ambo zui le ta dai mai ni kha thla khan engwanga miran tlo ve nge ni ka hre hau lo ama kha ka voi khat mu na hani nge nge ni in sang bai lalring pui zo te he thil hi atak takania ma se ka tonero ani lo thung ka thian pa tuna rongbol tu ni toina min hrilania amai ro chu tianga han hlau lu tuk turang chi kha ani lem lo bani ngai thla kanom jok nan keima to nangin karon da ma yange kumsang kha zakwa samkua khan manipur atang mizoram vai reng te a hian kapu ten min ko wangin kan pem chowa chu tianga kar khatvel kanom nuwa chuan in lua tur kan hmu ta hlo mai chu in chu
khati hun lai ngai tu chon tha tak ania anei tu pa ber hi thakhat liam ta khan alo thi to lo ni achung te chu an pu te bula an lo in son chu aveka wangin kan lua thei chawa lo ni ya mantlem te in chu kan lei ta ni kan chung kwa chuan pathian mal somna ni atiin kan him tlang hle maya ma se zing tin hian kan thenam hnai vai mi te ho hi anan kal ji amaya zanin lamte in mu tha theyamo te miron ti ji amaya keini la khan engma kan shelawa mu tha theye tin kan lo chang ve ji arengot zelani thakhat kanam tling vel chi ang tia chuan zan khat chu kau nau te zinga au pa ber chu zan lai pel to hian aron au ta vak maya anu apa min chan ru ka du lo ka hlau lu tuk aron ti vak maya kan chung kwa chuan kan har maya kapu le ka pa ten mama enge ni kanom ve reng hi anti chung point ala au vak reng maya kapa beidong chuan tirau I trong trai angu tin kan trong trai ta tok maya kan trong trai zowa chuan ka upo chu aron harve mai bok kanuin mama enge ni hmuwa I hlau em ni tina zo ta ka u chuan kan tuk belam chu kokin khuta khuan mi pakhat mishinge zong po ka shelo mul thuap mai hi aron thu ka hmuwa min chiat khum vak maya ka hlau lu tu ka au ta vak ani kha miron pan naya ka ke tangin miron zen chawa ka that don che engatinge keina ka phalna lovin in lo omve mintia ka hlau lu tu ringut in ran thoba eng moni in ran soite po kha ka shebe ka ma se khatenga in tong trai lai khan kha mi singe haram huaya kha a mela hlauna mela langti hriat takin tukbera tang hian a chuak le ta ni tin kanu hne na chuna soita ni kanu chuan hlau to reng su pathian in kan tong trai na changa setana tir ko ten ti boyan tum chea aron chan chuak che noi chu hatia mumai lovin lom thu soi tong trai na in kan tong trai le ta ni zing khoron war meu chuan kan thenom tele kan veng mi te chu ron tlan khomin enge ni jan khan thlenga mama te kha aw wak kha kan lo hria anron ti sap mai kanu chuan engmani love mangchia man wanga ni atina lo chang hloma ma se kan thenom pa puliana chumi chuan minzo uluk ema wang chuan kan chan chin chu kim chang da bin kanu chuna hril ta vek maya ani chuan nui chungin thilam dan chu min hril ve ta ni inron pe ma thakhat vela khan hei nei tu hinat lok om mi lovina thi thut maya chuta tang chuan zan tin hian a hrang ji ni ome anu puile fa te pon in hi lua zui ngam lovin an chua santa kha niya nangni in inron lua engma tilawa awm reng mai kha makan ti tlang vek zo kasin hatia kanula chuan a ho e maya haring tu kan niya sedana ho te chuan min hlau le thawang tin a changa